Hitler hi chanchin chelam rengot ziah lan atamba ka indo pui pani na a tlawm zawk ani awangin khovelin an dem ron ani a German te tan ero nampasal tha le ram siam thatu ropui ber ani kum khuwa to ang chanchin tlem zong tar langila Hitler hi iminga isan ber alo ni ve hial mai the ni tunlai kan ramin awmo dik tak po hi Adolf Hitler anga mi huai sen le chuan om hruai tu hi ani ngein alang ni somni April sangkhazariat sumriat pakwa khan Austria rama thingtlang khotareu te a chuan Alois Hitler le Clara Hitler te chuan an fapalina turnau sen bor som zet mai chu an nei ve le ta he nau sen lo piang hi a hrisel lo em meya rei adam an rin lo awangin apian atanga ni hnih na leka baptisma an chantir ta thuai reng ani maktak main chu nau sen chu arondam chuak tatlat mai hrisel lo taka hun le ni chiarin ami zedang lam tak mai chu aron chom chho ve ta zela chu no pang chu tu dang ni lovin German mi pui idol kum sangkha zukwa som thum tanga sangkha zukwa som li chawa khovel ram hrang te hlo ron German chancellor le dictator ropui Adolf Hitler ange mai kha ani Hitler te u naw hi paruklai an ni a ma se anu le pa te hi fanau an sam lo aniang Hitler le anaw pola chau hi andam chuaka abak midang pali te hi chu no pan lain an boral vek ani Hitler anu Clara Hitler hi Christian thatak mai ani a afapa Hitler po hi a hrisel lo bok nen sang khopui thiam ni ti ratuma chutiang tur chuan akai hroina sa hle bok ani in khom an thul ngai lowa kumsari alo lu ko randan chunga laklu ani a ni tin voi hnih tal atong trai ngei thin cholni apiangin sual puana nein a in hlan thar zia thin bok alo tlei rol chho hnuwa po ko hranzai pola te telin aphak ang tokin pathian rong a bol thina mi in vong fel fai tak mai ani a meiziala zungai lova zuwa in ngai heklo sa ai ngai lowa nung chahum hal du mi ani awangin aran nung tak ngel po athap du ngai lo ani indo pui pakhatna alo chuak khan sipaya atanga teleporter na athoka ana tho na a huai sen em awangin military medal cross le iron cross medal te adong hial ani indo alo top tak nuwa chuan German chu an chan a chaw takher mai German ram tun din le theina ani beisein kumsangka zakwa som hnia chuan pol thar na zi chu adin tarup maya chu pol chu ron thang chho zelin kumsangka zakwa som hni paruka political party atan recognize ani Hitler hian thiana kom tam lem lowa a thian kom chhun te ro angain hle thin kumsangka zakwa som li pakhat kuma khan a thian pa Rudolf Hess a chuan Hitler chu a tlawm ngei don ti hria in a phat sana French rama a pem san ta dai maya hetianga phatsan hi nima se Hitler hian Hess hi anga em maya ka thinlunga hian mi pakhat tan chau mun siam tur ni se Hess tan hian ani nge yang alati fan thin ani a thian te anin fiama anin ti hlim nak lai po in ani hi chuan thil dang dai alo ngai tu thina khopui ro pui tak din dan tur mol mai chu atle ro lai hi chuan a chil thina Hitler hi lemzia thiam tak ania talen anei boka ma se hetilam kong hi chu alar pui talem lo thuziak le hla phu alam te hi atui chil thei hleya a lehkhabu zia Mein Kamft ti phei chu hral akar cher hlea a millionaire pha hial ani kha meicherin om hi aza in angai sanga anupui kha dot a hril ve ngai lo German hian nuthra ammo ani nuthra min pe ula khovel hi ka opsakang cheu ati hial ani kha Hitler an zuda hawa huat tanna chu indo pui pakhat na hun lai atang khana in tan dai to a German meicheu lepchi awang ani pakhat bok German rama sum don na le na tha zong deuh tho chu zuda ho kuta a om ti thei ania chutiang chu ni ma se sarkar hna chia an pe thadu tatlo indo na awangin German sarkar sum mamo atam sia German sum le pai chau dua aram an hmangai pui vele silo khan Hitler ru atina em maya chu mai alan ni lo indo na huna German mi pa te an fe chuak huma chutianga an ramu thlan chuan in lama an nupui te chu juda hoin an ro sum mangin an lo thlema
Indona avangin ram economy a chia an re thei tlok mai si chutia kara chuan meiche tam tak an pasal de thang bo hlana an lo ui re sak pheng phung mai ani German ram le nam mangai ture tan chuan juda ho che dan chu ana em maya thinlunga chem riak tluk zeta pai dei harsa atling tak zet ani tin chu lawa chuan Hitler an juda ho huat na em mai dang le chu ran nung chunga an nun a rong lutuk nung cha mangai na an pian pui lo ati ani kan hriat angin juda ho chuan sa an eina sa a ma seran thisen hi ei thiang lawa an ngai ani awangin a thisen chuat tam thei dan tur berin ran an tal thina nung chahum hal ngai poimo mi Hitler tan chuan ngai mo tham atling tak meuh ani Adolf Hitler hi indopui pakhatna kha chuan German teleporter satli ave mai alani a indo alo topa German tlawm ta si The Treaty of Versailles khan German ram lem buite chu phurzo lo ngong kol aba tira mi puite re theina vor top tongin an ruma an trap tlok ani bere khati lai khan Germany ram hruai tu ni kha tu tan ma thil chak ani lo an ram kha thim thua sari aya chain atuam chuak meuh ani kumsom nga po lo vele se khovelin Germany hian ngaya o le phak hi an ring lo hial ani chuti lai hun thim tak noya chuan mi ropui Hitler-a aron pen chuak ta German economy tlu se to chu din thar le na aron thoka na nei lo te ta na tam tak aron siam sak ta chur mai ani Germany puite laka athutiam chu rin tupi tling chhozelin hemi atana a inpek na le atho rim zia pe chu soiset ani om love atak mu tur om si lova athu maya thang ral le thin ang hi ani ve lova ram mangai du dik tak chuan aram le achung ko da tha in aram mi puite hna alo tiam to na chu ati hlo tlin hma lo chuan arim taka thokin a bei tang mai ani ana chu akhir em awangin beidon lek chang nei fawa aram mi puite laka a in tiam na chu ti hlo tling zo don lova in ria in tum hni lai mai in ti hlum atum nge nima sela beidong lova a bei tang na le atho rim na te chuan Germany ram chu ram ro puya a choi sang le tange ani Germany ram pum pui la mihring tam lutuk mai ra bitleu to hantun din le har sat tur chia chu kan hre thiam ve ngei anga chu chuan Adolf Hitler a tho rim na in pek na le ro pui zia chu a pho chuak chiang ber ome Germany pui ten an ngai sangin an za em maya chu mi ro pui chu ming Chungnungber putirin therefore ti in an ko hial reng ani khovelin kumsom nga chung po angayo phak to lo tura arwat khat kumsom chung leka ngai ron o chhole manin an ro puina te po an nei let le man vek to a kumsom ni alo ve meuh chuan tun hma a an ro puina let eng emoza ta ding to in technology a phei chuan khovela berni na han ron ho man ta hial ani kha tun life fighter changkang tak supersonic kan ti hawang po hi an lo design vek man to heta tang hian Hitler le Germany sarkar technology a an lo advance zia chu kan hre thiam mai ome indona awangin an sum nein atlin lova an pui tlin zo ta lo mai ani tun hnuwa America sarkar technology lama an san tak em na chan po khu indo pui pahni na alo top ta ka khan German scientists khom thlak sak vak maya kha a tawbul ni in an soi hial thit Hitler hian mason tur chuan nam in pum khatna apoi mo sia hre chiang em a chu tiang tur chuan hmala chhawin sangkha zakwa som thum paruka Rhineland chu an rama arin luta a hnu loka Saarland po chu popular vote mangin a hui khom le a chu tiang zelin German mi te chen na hun le German tong an man na Sudetenland po German rama arin lut le tabok ani indo pui pahnih na lo chuana chan ber Adolf Hitler an Poland ram arun kha khovelin adem em a arun chan ero khovelin an hrian sak du ho lo Danzig khopui hi Poland ram chung ni ma se German tong man na le German mi te chen mun ani a helai mun atang hian Poland sarkarin German mi le sa ti du dan bul atran ani kha indo pui pakhat na khan German hi tlawm zawk an ni wang nge Poland ram khan
an zuam ve em ringot maya chan chezoka an lo tangpal ani po in chantu tur nei tha anin ti deuh ani nge yang France le British sarkar kha an thlamuan pui em mai ani German ram chung Poland dep lam hi rambung nia then ania East Prussia le West Prussia te anni kumsang ka zakwa samthum pallia Poland sarkar thu chuak angin Danzig khawpui mai ba ka East Prussia chu German laka andang chat tarup mai tichuan Polish sipai te thlopna hnuaia jutakal for Pol Zionist te chuan German mi le sa te ti du dana an tanta a German mi te laka oi omlo hial khopa nun rongin an inte an halchiat sak durdura ni tin deuh tho an meiche tam tak pong sualin rong taka tha an ni bok thin an mi pa te chu theilowa phuar hlomin pona an din tlartila amatiamin an ka phlum zoi zoi mai thin tun hnaya ISIS rong tak tak te chet dan ai khan police sipai te thlop na hnuaia Zionist te chet dan rova kha ane bi kho lawang le German mi te chu sahimna zongin an ral tlan huma hun rei lo te chungin mi singriat chuang ral tlan an omman hial ani chutia ang bo ruak rip na men lo chuan German ram chung atuam ta a mitam tak te chu hlau thong le thin phu te pin an ral tlan vona German nampa inti Hitler tan chuan ngoiral mai maya in kuang kwa veng thei ani talo afa te na tua room ri le amngang trap thom ana sa to lutuka remna du in kumnga tal top ado sham na chu a hlo cham tak zet ti achiang ta chak aima akotopa atang thin ani ngaya Hitler tan po lo thei loin afa te thlawang a ho ve angaya atan du thlan thei ani lo Poland ram run mai lo chu ti tur tang a om talo ani chumi turatan chuan Hitler pon amilulak chem atat siam ta shau mai le Hitler ngai dana chuan indopui pakhat na a kan tlawm chan chu hmelma ten kan tukkhum lam atanga min chhut vang ani atia Poland aruna ni chuan aso khok tur a mutlang veka tangrual sarkal France Britain le Russia te chuan alaka indo an puang ve ngal don ti asia atan kil thum laia do han lak chu akhir don lutuk ti sia in German External Affairs Minister Joachim von Ribbentrop achu Russia sarkar beturin atir chuak ta a Russia ram hruai tu Joseph Stalin anen chuan tlwang taka in bia in ni somni pathum August sangkha zakwa somthum pakwa chuan Germany le Russia ram in ka lo na tur thuthlung German Soviet nan aggression chu a han sign felpui theita ani boipui ngaya boipui zo khat ta boka German sarkar chu ami le sa le thlawang ho tur le an tor narap thlak tak awanga aphuba la turin Poland ram run chu ain pe ta ut mai la Poland ram chunga chuan German mi le sa te an mang ang tak zeta zantin ram ria silaya pok chur thin hetiang hi borok omdan ni ma se sarkar pui tak France British le Russia te chu an ngoi tlat maya Poland sipai te le Zionist ho che dan rap thlak tak hi an shelo ani lo German mi te thlawang ho saktu ni an du lova chung an beng an chungong lui tlat mai ani Adolf Hitler-a khan indo achau et ani lova ami le sa de room ri chu sia in Poland sarkar hna dokan kila soifel pui atum fawa ma se Poland sarkar in biak an du tatlo lungtum biak ang hlo in an ngoi ngul maya chhana ria tur om hlek lavin an re vung mai ani in biak an du lo fo mai ba ka akum telin German mi telaka an hleile na chu anasa zual tel maya Hitler an thil thazok a thlen be seya do thei taka nga sham na chuan Poland sarkar ti huang taw ta sau zok mai hun engemaw chen aliam le hnu chuan East Prussia lam mai du tok lavin West Prussia po chu an capture le ta a chan chu henglai biala khopui te hi longchol na mun tha tak te an nia indo na tran mun tha tak ani don wang ani West Prussia an dan cha le atang phei chuan German mi ti du da na chu a hluarin arab thlak tak zet to a Christian te chol ni Sunday ni a thleng ani a April tha kumsang ka zakwa somthum pakwa khan police sipai te kai hruaina hnuaia chutakal for Pol te chuan
German mi singa sangriat lai ni khathil thua an that buai maya Arab thlak em awangin Danzig massacres emo Bloody Sunday ti in tun thlengin khovelin a hlothata ani khi khatiang kha police tele Zionist te che dan rong le Arab thlak tak chuni ma se historian tam tak te hian an ziak lang thadu ho lo aziak lang te sul nu tam tak chu ti chiat sak an ni boka police le Zionist te che dan rap thlak lutuk awanga Hitler-a phubalak na ero kan mukur ngi ngai thunga tun thlengin khovelin Adolf Hitler-a misual torot tak ni a sia in thiam lo kan chan ta vak mai chu ani hi ni som panni march sangha zakwa som thum pariat alo thlen meuh chuan khovelin Hitler-a tak tak chu a hretan ta heni tak hian a pian na ram Austria chu avarun ta hem mai le an thom ana boka Austria chu rei tangam lavin atuka tlawm ta mai reng ani kha ni somni pakwa September sangha zakwa som thum pariata chuan Germany Britain France le Italy sarkar hroi tu te in mukhomin tawh ho na thlung Munich spec an siama Sudanland run turin Germany chu phalna an pe ani tichuan German sarkar chu ami ta thlavang ho turin ati chuak le ta ma se du huna topsan mai thei alo ni ozong lo hmelma si paiten an lo be ve zel awangin Slovakia rampum pui chu an run angai ta tichuan German sarkar chu Munich spec bawhchhe a pawh ani ta zui ani British le French ramten Germany ram chu dan bawhchhe tua an pu ta karo rawa chuan Hitler tan pawh ven thon ngai om lo le ling ta zoka adu dan angin German an chuak thei ta hun rei tak aloin puah cha to angein nikhat September sangha zakwa som thum pakwa a chuan German sipaiten Poland ram an run ta hem maya an thin urna rei tak lawin upto chu poke in an han cheta tak taka Poland sipaite chu tanglei thei lowin an tol hon mai Hitler le German sarkar an lo ngai nep lutuk thin chu an ti sual chiawa alo ni German sipai rual bo thut policy chu khan lo han tak an ni rei tangzom tur lavin ni somni pasari September saka zakwa som thum pakwa chuan Poland sarkar chu atlawm tamai reng ani kha Poland ramatlawm ma ni som pasari September sanga zakwa som thum pakwa khan USSR po in Poland chu arun bei vele boknen Poland sarkar chu tlawm lo chi rual ani nuai hi boruak ani taka chuan Germany External Affairs Minister Joachim von Ribbentrop ale Russia President Joseph Stalin aten ni somni pathum August sangha zakwa somthum pakwa a German Soviet non-aggression German le Soviet in ka lo na thlung an lo sign to po chu Poland ram ru na tur thuthlung duna an pu hial hlom ani kha Poland ram an han hne chia chuan Hitler le German sipaiten an thin urna berbu an han so ke ve tak ale German pui ziah an hriat tir ta a zol do taka do kan kila soifel pui an tumlaya ring ti khong lui tlata German mi suat hum thin tu te kha an thei ngil bik lo dan rap thak tak in suat na dan chu zam hnanin Poland sarkar hroi tu te le juda te chu an dim ta bik lo sal hle a an suat let ve mai ani kha Poland ramin run a han to ta ka chuan ai na pha pui France le British sarkar po in German sarkar laka indo apuang ve ta ngala Hitler le German sarkar tan hnungtol thei ani talo malam pan zelin indo pui pahni na chu achok chuak ani ta tichuan mathar la in French sarkar avado le tarup maya reitok tak anin do hnuwa chuan French sarkar po atlawm vele ta a heti la hian Hitler le German sipaite German Air Force ho te chu dangzo reng anom lo British ho po chu anin do lo rual U-boat ho mang chuan a room thai hum reng mai bok ani
Tangrual sarkar zinga tam takte an tha alo thum tawh hnuah pawh British chuan ram op alo nei zau bawk nen atang rei thei kher mai British colony hrang hrangah chuan indo turin German sipai te pawh an feh chuak ve tangwa mai ani indo pui pahnih na chuan hun a duh rei zela chan tha zawk an nom lok thei lo chuti lai chuan chanchin danglam khawvelin a nei ve le ta thuta kumsanga sikwa somli pakhat fawang lain Japan sarkar chuan America longchol hmun Pearl Harbor arun ve ta thut maya khawvel ram tin mai chu indo thu thang vel awangin an phek buai ani bere nriat September sangka zakwa somli pakhata chuan Japanese ambassador Osima chu Germany a athlok luta indo na a tanrol puyatan Germany chu avasomani hemi hmalam dai to hian Japan Germany le an thurol puiram pakhatten tawh ho na thuthlung tripartite pact an lo siam to a boina an to chuan in puiton turin an in tiamani ma se America le Japan indo na chungcha kher hi chuan Germany hian Japan ram hi pui abaho lo tripartite pact an siama khan Japan ram chu ram dangin an run emo an ti buain Germany chuan apui ngei turani a America ne na an buin a ero hi chuan Japan sarkar hi poikhoi masatu ani tlata an laka German chuan ba hetiang chungchunga Hitleran ni som pakhat December sanga zakwa somli pakhata America ado thu apuang ve tamai kha ati sual chiang khop mai kilhni mai ni lo kilthum la ya aral abe angai ta a Engvanga indo puang tamai nge ania America sarkar chu indo na a telvelo angin langma se arukin tangrual lam apui ru reng thawa engtiknia emo chuan an la indo angai don thoti a hmuh tlang wang ani ma na le America hi Hitler khan alo hre chiang ho lo kong engkima ma an son na sa em a production an nga ziah hrelo ani America sarkar la chuan chung atanga an hmuh zong chu indo na atana man vek an lo phal na samai sia indo kha puan khum kher lo sela America mi pui tam zok khan indo na a zuan lu ve kher an du don lava mi pui ro rel na America sarkar khan mi pui tam zok te du dan kha azom ngei don si midang mo pu tur om ho lavin ama le ama chu zolo ngong kol ain ba tir ta zok ani kha hei mai alani lo thil ti theiniya in hriat hnuah hi chuan duam na pawh hian chin le malo nei lo ani anga America sarkar laka indo apuan zo hnu loka a hmelma lama tangmi alo turti hriat reng Russia lam a hoi le thuta ni somni period June sanga zakwa somli pahnia chuan Russia run turin sipai nuai som dona tamchu atir chuak ta hum maya America le Russia ado le kher hi ati sual poi ber chu anita Hitler sipai te chu ma an son duaya German Air Force 10 an hmelma te chu an chhut chau masak hrep thin awangin leilam sipai tan na a ol sama ni som pali July sangka skwa somli pahnia Russia kho pui poimo President Stalin a hming choya an phua Stalingrad chu an latamai reng ani kha Hitler khan Soviet Union kha ne satli amai alo tum azong lo Russia chimlama Russian sipai zong chu tha chimi veka ka kasas tlang bul thuta oil khur te chu nei vek atum alo nia Russia ram leilung ho sakna zong kha athu hnoya da vek alo tum alo ni ma se Russia ram vot lutuk thlasik lai le nga la chuan Hitler sipai te an che hlei thei dalawa Russia lam la akoto pa tang ani to bok nen fing takin an che a an tan la khowat chu advantage thalutuk mai alo ni boxi German sipai ho chu an tlem na la pianga an beya sniper thiam tak te chu anin nga na an ni German sipai reson lak na zong an dang chata thona hmanga reson du khop an hmu thei tak lawa chuan German sipai Stalingrad khopui chunga dan chepa omte chu an mang angta a nitin mai ei tur mu mal lo wang le khowat lutuk awang chuan German sipai te chu an thi zoi maya German ram shroi tu ber Hitleran tlawm phal lo ma se
lo thei lovin Russia rama German sipai te chu an tlawm angai ta ani Russia run tura an thaw chuat tira khan mi nuai som dona tam ni ma se Russia kuta anin pek meuh kha chuan mi sing ko sang khat zet chau an ni to a chung sing atanga mani in lum thlenga kirlep thi phei chu mi sang li atanga mi sang ruk vel chau an ni thu an soi nge nge ani